man ruate chu a han la a biakin dar thelang chu a han spray chumi rual chuan pon lama ruwa chu aron sur tak tak chu chuan Jason po tishil haidawin tui chuan han spray non le ta sak mai anga yang chia khan ruwa chu aron sur le bok chumi hnuwa Jason chuan suggestion box chu in lama akeng thuaya han bun sok sokin mitam tak chuan kong khwar siam than fat an du na chu an lo thlen na sa hle a chiat na lai te chu chiar zelin zoi zoi chuan kong te chu a siam tha zela chuti a siam lai chuan uibo ring tak hi a hethut chu vele saru hi ala a kong puya chuan ada chumi rual chuan kong pui tak taka saru chu lo omin uibo po chu are tak mak mai ani zoi zoin mi puite chuan an khua in ma alo son shet tian mu chuan an hlimin an lom hle a Jason po chumi awang chuan a in chuangin